nupakat Christine kumsom limi chuan nun hadam thlak tak mai nein fashion designer lar takania abikin no pang thuama phei chuan specialist hi ani top mai nikhat fashion anlo nei mup na hmuna omlai chuan tu emo hne na tang hian kola dong tatlat mai chu vele manmo takin a office lam apan thuaya phone lak rual chuan thutin thong tak anron shilti hriat tak hian a hmela a hriat ngal hle phone lo betu chuan mitam tak kangte taksa an hnu chua dan chungchang chu alo shil athu hriatin a thon em awang chuan Christine chuan phone chu ada thuaya chuti mek lain ui pakhat bal mel zet ui pa ngai ani chia lovang a ti tur pakhat hi lo lang hlol main amit chu alo var feka mit mu nei heklo thilmak deuh mai chu fashion show kha building a chhong somni palina nei ania chutiang anga chhong sanga chuan engran sa po anron lan mai chu arin om chia alem lo ani chuta ui chu in thing ta chiam main a hrik chu a per chuai maya pakhat chu Christine ngonga betin a se a mase Christine ero chuan engma shelo chumi hnu second reilo te a ui chu boruaka atham ralta emoti mai tur chuan a bole tawang mai ani thariat nuwa chuan Christine chu a chan berpo hriat chua theilo chuan alo dam lo na samaya enkol chu andon reng ngai bok a chau thei hle a zana muhil theilovin thil a sherei theilo bok apasal Felix chuan Christine chu duatin theito pahan chu pui ngel po chuan Christine ero chuan mania om chu alo thlel zok thin aril ru hruai pen nan ti in na alakala chu baka afanu bobski anga chuan a thei anga tam hun mana tumbok nikhat Christine chu mania ina om lain kongka chu anron kik tatlat Filipino lampang mi lo ni in daina ani thu aron soya hetlai hmuna hian housemate tura som kani e ti in Christine hena aron soi Christine chuan han ngai tua thin ma se housemate aroi om reng a shebok silo ama ero chu adam lo na awanga a chau thei em awangin daina chu an mate tharni tur chuan a hruai lut ta nge a Christine chuan daina chu in chung te fan kwal puin arum tur te chu an siam dun ve mel chumi hnuwa Christine chu chuak thuain chu vele daina chuan a suitcase a phora ta chuan a thom hnole manro dang te chu alo om chuta a fanu thalak hi a phor chuaka uluk takin a han en le chu chuan a fanu pian hun lai vel chu angai tuana a aron om tir ngal chat mak deuh main chu tiang che chuan Christine po chuan a fanu pian hun lai vel chu angai tuana a alo mu ve tho chumi hnu dewa daina chuan chuata hian natna thlen tu ber hrik chu a hmuwa rang takin no alboma athun vat a suitcase da thale in hnuailam apan thuaya chumi rual chuan Felix le Bobs te chuak po an lo ho ve chia chu vele daina chuan thataka lo beluamin ma se an chan le dan chu a chang deuh fak mai lungni me lo taka an fanu Bobs chu in chunglama tlan chawin daina po chuan rong kalo bolang chu ti in Christine phalna chu adila Christine po chuan alo phal sin dot lea daina chuan mei chemna chu alo ti faya engmo thilata na hmana ti in mei vap thnem tok tak mei chu chanchin buwa chuan han phun tha ma se chu ti lai chuan Christine le Felix te room le lama anin hau thom hi a hre thei Felix chuan a phalna tel lova housemate roi alo ni vengot awang chuan alom lo hle a Christine chuan lo chang ve bokin kar khat chung hun kan pe don nia ti in apasala lo chang daina chuan a hna a hlen tha tok lo ani vai chuan an ban mai don ti na ani chumi tlai chuan daina chuan rong alo bol mola chutia bol lai chuan ei tura enge ani ti po hriat lo hi a pol zeu safa in chu alo mu in thom aron chua chiam maya ama ero chu daina mit mengrum tak awang chuan a thom po are zui mak zanria kil alo hun chuan arong bol tui tak chu hluin atui hle mai tia an fak ngei po chu a beise yang ngei chuan chu tuyan lo ti hle chu mai nilovin Filipino lamrim nam chem te chuan ati tui zual an lo ti viau bok ti chuan chu eita zelin Christine in glass no bana tum chuan akut chu aron khur ta hlok mai
ban chu na ati hle boka chu vele daina chuan an tradition lampanga hanin thoi dam theina lampang chi alo hriat hlo awangin puitum chuan atlan ve thuaya ma se ache dan chu adang dai tak zet Christine chu chuata mudzar main atak sa muntin mai chu adek tangek ache dan chu damphana chi po a alan lem lo lain Christine chuan aron that pui ve te tlat Christine chuan akut chu na to mi lo chuan ati chele theito Felix Pontil thleng zong alo muin daina chu athiam ati tak zet ti chuan an pui nget tur tan chuan zoin aron pom chho tran zana chuan midang zong an mut lain daina chu Christine workshop a hian alut ruwa chutlai hmuna chuan puan thrui kol hi lo omin banga chuan Christine le Filipino meiche no pang thlak dun na hi alo in tarbok chu thlak chuan afanu no pang te chu a hriat chuah tir sok mai ma se afanu chu chan engemaw wangin akianga om theito lo ani amut ma in mei wa palak tak kha kongkhar bula ada a chuti ada lai chuan meiche no pang pakhat a o atanga mishing ani lo ti hriat tak hian ikianga ka om renge ti in thu aron soi atuk zinga an fanu bobs chuan an pui nu room khota chuan mei wap kha amuta chia makdeu mai hian ke niak te tak te hi mu turin alo om zana khan meiche no pang local chu an ngei ni in alang ta hle chumi nu dewa daina chuan Felix le Christine te nu pa chu breakfast tui tak nen hian kai thowin Christine chuan daina thatna te awang chuan alo lom hle ma sela in hnuai lama tuk chuan ei a thlan sok thu daina chu aron shil chu vele daina chuan room chua san fat tumin ma se chua ma chuan room dan chu chiang tok tak mai hian a en phot daina hian engemaw tumru ka nei ti chu a hriat viau mai ani an fanu bob school lama a thla ma chuan Christine chuan in biak puina anei phota Bobs chuan nizana ke niak mak deuh mai ka hmu ti in anu chu a hril ma se a soi thui ma in daina chu alo lang thuaya engma a soi man talo ani na taka chuan Christine chuan daina chu alo som ve chu ni in Bobs te school pan na kong chu a man lo changa a thla theinan ti in sheve se adu ufang ani nge ama ero chu kalkonga chuan Christine chu aron boile tatlat a hriat na a bo zeu awang chuan an fanu te school lampan na chu a theingil fight of vek mai kar atanga chuakin Google Map mangte chuan an song taringot ama ero chu Christine chu adam lo na sat ema wangin alo type tha hlei theilo chu daina in alo hmu chuan kadidam theyang che te in an Filipino serle sang ang chi chu a man thei thu alo hril thuaya ma se Christine chuan chu tiang thil chu a oi song alo ni lem lo hle atira alo du lo zeta ma se topa damdoi om mei lo nen man chin chu arem ti ve ta a chumin nuwa in lama an let le thuaya daina chuan mei khu te chu alo bot sei mol chutia ti nuwa tuibal mel zet mai hi ron bot sain chumi mangchon Christine chu aron doi kwal vela makdeu main daina thil ti mek chuan na thok lo Christine po chu zoin aron zia tran chuta Christine chuan khatiang thil kha engtin ngei thiam zok ti in daina chu aron sota ti chuan daina chuan uma hne na tanga thil ti theina anei thu aron soita kumtam tak liam ta khan daina chu meiche no pang ve mai ni in zan khat chu ruwa sur bon lai hian Peter pakhat hi an ina aron lut lol chu Peter chu uma kan ti chu alo nia mi ti dam theina le natna thlen tir theitu ani ni khat chu Peter chu athi ta nge a athil ti theina chu savano te mangin daina hne na ahlan chhong ta hi alo ni chuta tang chuan daina chuan akianga nature te chu aron shebel ta hle thlaile thil sang man tang kai dan te chu aron thiam ngal fek bok chu athiam na mang chuan dam lo po choble chilin ati dam ngal theya chu wang chuan mi tam takin angelang hiala an ngai lain then khat ram huai na tho fang ngai tok la an bang lo hun pa ngai lama Christine chuan a thon thu ngai thlak chu oi har lo ti dawin pase daina chuan i oi tur zong chu a treatment lai tak zo ka hi ani ti in alo shil thuai atuk lama Christine chuan a damlo na symptoms lan chu dan sang in analyst chu daina mu tir
chung zinga chuan ngai tuana khovela han chen le wangwang te ri hriat that theilo thil mu sual nei fo te chu alang sar te zinga mi an ni chu baka Christine chuan doctor ka mu apiangin chung symptoms te chu lakian ang mak an ni le thin ti in athil ton mak tak mai chu daina aron shil tel boka chumi nuwa Christine chuan minti dam hlen thei iringem tia azo chuan in ring tok tak hian daina chuan te reng mai ti in alo changa ni Karlova treatment chu an tan thuaya meivap mangte chuan bolin acupuncture anti hriaute tak te manga infiang chi chu an kalpui boka vudu te chu ti in Christianism chu manrua a an mangbok nima sela chung thil te chuan anat na ti zual mai main Christine chuan a hretatlat chu wang chuan damdoi pa ngai ei boka chuan akir le thuaya ma se ni khat chu Christine chuan adam doi ei lai chu muzo tatlat lo mai daina hena alo mulo chu azot chuta daina chuan nangman pai bo tura minti kha ti in alo chang ta dai mai nakin dewa Christine chu ruma omin chuti lai chuan mei chen no pang puan thrui khol bula trap thom hi a hretatlat en fia tura kal thuain ma se thok le khata room chung chu aron kang ta hlua Christine po chu a tre chel chul to maya Felix po lo chho thuain ma se room chu a pa nga yang khan alo in thlak le vek to Felix pon anupui angai tua ve deuh awang chuan daina aruma om chu awapana Christine chu chei boy reng to lo turin awati ama ero chu daina chuan pui tum wang mai ani thu alo soi Christine taksa a tharau sual chu no bo tum thu aron soya damhlen tir wang chu atumani thu aron soi bok chu chuan Felix chu alo ti thin urzual le ma se athin rim te chu da thari in atuk lama daina chu zil lak atum ruma chua san chia tia sawa hian aron bei thut mai Felix chuan a ban chu a han vei fo a atopa vei thathei hlawin ma se chu sawa chu arin lo deuh main an sawa khoi lai alo ni reng Felix in chu a mu chuan engtia bom atanga chuak thei nge ani ti chu ril ruwa zona lian berani atuka an fanu bobs chuan sawa chu ui tak chungin a phuma chu daina chuan rem changa alo la ve chat bobs chu min lo tum ve charin ipa chu tual that tu ani ti ngai dan putir phet chu atum chu baka ikianga ke chu ka om rengang ti in ala hril zui chumi nu chuan bobs po aron zia sot le a daina chu a thian thatak angin angai zui pha ni tam vak lo chung chu Christine chuan daina en kol na mak tak chu dong chawin tuna chuan aron thato sot le a alo zia tak nuwa angai dan thar thatak mai midang hriat tir turin nalama akalwat chuti lain daina po chuan bob school a thale lam chu a hna ber alo ni chhota a nikhat school ban nuwa bobs chu daina chuan parka in tilim turin a hruaya chu chuan mana afanu nena an kaldun lai te hlim taka tha an lak dun te chu a hriat chu tir sok mai in lama chuan Felix chu ama che in alo oma an ompui nu chu aruka a chungchang hriat chian chu atumta a khum hnuai a han bi chuan bek hi muwa a chung han en chuan le anupui damdoi zong chu alo om fek mai anupui alo ho vele adam doi rutu chu daina ani thu a hril chuan Christine po alo thong tak zet man mo takin daina chu a kau ngala chua chal piap main in hi chua san ngal ro ti in avin khum shrep magdeu main daina chuan hnial boi po atum chuang lo arum lama abung ruate chu apek fel mola a chua ma dewin atira Christine se tu ranung hlo om takha an ina nut che in bobs chu awa mule bobs ne na chuan thilmin ti sak theyangem ti in azota chu chuan anin thian thatna po avon nun reng tur thu a hril tel reilo te hnuwa daina chuan in chu a chua san thuaya chu wang chuan Christine le Felix te nu pa po an tho huai thei chumi zan chu zan hun do om tak ani do demo an ti lain Christine chu aron boile tatlat mai ran nung lian set mai chuan apasal mai atang chuan thisen lo hip chuak charang hian a muthut mai ani atuk lama bobs chuan daina in titura alo tiang khan damdoi rutu chu daina ni lovin apa Felix zo kani thu aron soita dai mai
Bob chuan daina chu alo ngai na man hle a chu wanga athu po zomin anu le pate chu in ti thiam lo se ti chu alo du ve to an plan chu a hlo tling chiang kher mai Christine chuan engwanga damdoi te kharu nge ini ti in apasal chu a chuwa chal zui ta ngek Felix chuan a ruk lo thu soi ve lom lom ma se Christine chuan athu soi pakhat ma alo oi du lo zana chuan Felix chu stepa chawin chuti lai chuan sawa bok chuan aron beile thut tun tuma ve thung chuan avai kian mai theilo awangin anin chei boina lama Felix chu stepa alum pha hial man mo takin medical lampang chuan damdoi ina an hruai vat ama nem tu ber apasal tak lova chuan Christine po rilru a ha theita fiu maya adam lo bok nen mania an fanu en kol po chu a har ta chal mai a ngonga se na lai po chu zoi zoin aron lian tuala aril ru ha thoi dam nan ti in nekhat chu no pang feson so nei na a akal ve a ma se chu athutluk na dik lo tak aron ni don ta Christine chuan mu sual aron nei le tran tatlat midang ho mai chu rap tak takin a muwa a hlau em awang chuan mi a ang mai chuan Christine chu a che ta vak midang ho po chuan ha to tak takani hi ti ngai tuana an nei vek to a che Denmark takawang chuan an manager chuan in lama a thatle ma omri phot turin adita ani Christine chuan temporary taka bana tori awang chuan she omati in aril ru a ha zual hle a chu chuan anat na po zualam apan tir shet a chang phei chuan a fanu po alo hrengai lova tunge ini chuak vatro ti ten alo an khum shrep zel nikhat chutia khuma amud reng lai chuan doorbell hi aron ritatlat Bob chuan kongka chu hong fatin pona daina lo ding renga mu chuan a phur kher mai chutia daina alo lan le awang chuan Christine po a thla alo muang sot thei chumin nuwa Christine chuan chu vudu mei chene na chuan ti damna angen le tangot maya daina po chuan rem alo tifat an na chu tran vatin daina chuan mai vap chu Christine han ei tir phot chumin nuwa a movie hian hun kalto meron mu tira nikhat chu daina hian afanu chu na tho na lama hruain puan thina warehouse lian taka hian a thoka thomno a tekin bela tang chuan chutlai mun nei tu chu tu dang nilovin Christine alo ni reng ti chu a hriat thei mai chumini chuan Christine po chutlai mun endik tur chuan alo lang ve hlol an manager hena na achak zok nan meichia te hi a ayarim le zualin na tho tirang che ti in aron shil mak chu baka tuman eng thilma an ruk chualo nan kongka kaltlat turin an manager chu atibok nakin dewa Christine chuan daina fanu chu amutange nge a tha te chu lak puin hemi thalak hi atir lama daina in Christine ruma thalak lo in tara mu kha alo ni ta chia tum khat chu khuwa alum em wangin daina chuan in ti dai nan pon lama in tur vot tui tak in chu adila achua nu loka an AC chu ron so thut main puan thina mun alo ni kher bok nen puan tam tak a oma wang chuan a trek siper chuan puan te chu akang kai thuaya reilo te chungin warehouse pum chu akang ta lua mai kongka an kal tlat bok nen tuma an chuak theilova pon lama daina chuan thil thleng alo hriat ve meu chuan afanu chu alo ti fel diam to afanu thi na awang chuan athin chu arim hle a anei tu nu ber Christine thiam lo feka angai awang chuan phuba lak ve ngei chu atum ta ani ti chuan atir lama ui hlo om tak office a lo da tu po kha daina ngei mai hi alo ni bok hun pa ngai lo lang le in khatia Christine in mei vap doine na chopol a ei awang khan adin mun chu a thalo zual hle chuta daina chuan khola chuan bur ngar turate in ahma an chunga atiang che khan na churim taka thok turin atilet ve ta mak mai chumin nuwa afanu poi soilo chu midang film khurlo wanga athi dan te chu aron soya tuna chuan Christine chuan chutiang hremna chu ator ve ngei alo ngai ta darkar tamfak lo nu chuan Christine chu thalo to le in kisen te chu aluak chuak ta ngek maya chuta le thok le khata Christine chu room pakhat mei kang lua omna hmuna hian a in teleport thut chutlai hmuna chuan daina ifanu taksakang chevek chunga lo om ve po chu a hmuwa
Christine chu che chiamin atopa mei chuan akang hlumve ta nge ani chutia analian berazo nuwa daina chon bob chu panin in mang thana tak ni to tur chu a hrilta a ti chuan in chunglama a chawa ama nun na ngei chu alave ta hmia mai anuka cha nuwa aka atanga sawa hiron chuakin athilti theina chu bobs ne na a hlan chhong ta ani tuna chuan uma thar kan nei ta a movie top na chuan Felix po damdoi in atang alo let le towa ma se mu chuwa tak zong chu anupui Christine lo kang u thua mai chu ani ole ka video clear tu zong te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang tha vek ule